puya ven namate papa buina namate san namate salai kan nilai minum puya sumi hole na zat kan dina rom talle a kan mai nate min hem turin chuma min takin rom tu sen ka sui duwa ven thaya ya bilang tan chu na voi khatna de lo mai thia pe ju papa ju ka voi khat sun na nia rom chu ven thaya cho ấy thôi con tụ ra nên ta cho cả tụ nó cao thui rồi khúc mèo thì xem dùng bằng dùng electric về là thế này thì nó thì xem dùng quỳ thì xem tất cả dùng quỳ khi su để rồi cái bộ cần dùng để cầm đầu chút tiếng nó bảy bài tất cả thì xem bằng dùng khi su làm bằng gì à thì vừa rồi chuan thì tất cả những cao tổ thế mình su liệt tiêu ra dùng để cái nón trần tiệt thế các ngày tua kan om huri yung mo chen yung le kan om hu sarket lang akiang in hun chite kan le ka min hu re lo te akiang ka pa hi ngai khiet angin le ka thiam te lua ani lo ma se ka tan chuan le ka thiam sang tak ani na hi alang chuina ka ti kun nai khan decision siam purin nei kan un an hian in tia aizol Mizoram a hian amokhoya po hian yom du ni chuan ichang tang du ni chuan khupui bera omla khupui bera yom thelo ni chuan a dot tu ho khupui yom ni chuan ichang tang du ni chuan ichang tang bera omla chumi yom thelo ni chuan a dot a omlo ti hi ka pa hian a soya chu thu chu min thrin hu in decision siam turin min tia aizol a hian kan na om thena chance kan neya aizol a humi du hung le ti lai khan le khan kan lo in hom tui ve ang renga aizol ai chuan lung le kha thin lung chuan an ona pa lung le hian in beng bel me la a tholo ni ka tia chu ta chuan ka pa chuan veng chang kang kha ti lai khan tun thleng pon ni a veng chang kang kan thlir chan mari ni lo chuan ser pon in beng belila ti kha a du dan la ni fana chu ti lai chuan sarket lang khan na china ka soyam khan mun chete kan leya ma seng electric veng chu san kha kan lo fe ve to sia ti lai thang rol thim tha te kan hun leya ti lai in hun le tur ma ti lai tu na kan chen na in hun hi le thi khan oma chu chu di sang kan sia huwa papa khan in hun in kan sa ron ni chuan mun chu thu ran ni se poi mo le chu chen ko veng te ni chen ko veng te na ka in ngi lo chuan poi hun ma hian no mai lo chu wang chen ti chen te chu a ti re thang thei lo ni me the ya ma se in hun lo ni sa te lo sa te lo le tu te chu takin thang thei in se the ya chu mi se chuan in hun ko ngi thei chu wang chuan in chu mi zong zong chu ngai tu la decision siam ro ya kan lu po hi lo ma kan kan la kin tarin chu wang chuan he lai huna he lai hun hi kan le ya vena laya khan ka ngai tu a kha decision som panga don lian ta decision kan siam kha kha decision ka zena hian ka siam fu zia hi tharin kan ka ka sia ka long ka zeta ni chuan veng chang ka ber mun te lo me thei ma se electric veng kan ni hi zena hian ka long le zuala thalai te ke ma ni an che to chung cha he tiam ta ka an tron he ma wei me thin lung puwa lo mai na ne na don te chuak pa mu hian lo mon ka electric veng om ka lo thang om som pa ma huwa electric veng om kan lo thang ka an lo ti fu se zena hian na ten ka po dong ta ria ka long khuk mai tin chu mi pia chuan pathian in chenong thata min pe a kan chenong tu te kan han mai tu a chenom sa kum tak tak an ni in kan ria a kan thang tu le in ka ria an hing ang zong pen ka soi lek seng long kum thang lama ka hun te te parima te ta pasai lo te ni chen thoma hun te te chung ko te ma hun te chung te ta ani phi
tua an vai chuan ka soi kher lawang siap that eng kima chenong khoweng ni an tlina eng kima min pe zona pi ze takha awmin ka hria a ani na hetilai min phu hetilai tlang min phu Old Trafford complex an ti de kher lai te po ka na chun thinlunga ron lang tel da voi Old Trafford complex em khaju ni lo mai la ani na de te po mang chen phei chun tlang lal na veng lal veng te min che an ti chan phei ka phe lo wa eng le ko le tun ma kum song panga vela mission kan siam zia zena hian kan chenong ko veng a te anom na veng a te ali son kan siam kha alo kan lo ani ti hi zena hian nu te kan ga soi le tua a chalai tui te ore me ban bak tui te chunga hian zena hian kan ni chung ko hi kan long tak zeta tin ka uma ro pon na ron soi to hi tin an chung te dang te pon len dang te pon soi ko kan na neng te ka ring te kan bo ro chung changa in ria i ka pa thu tak in hat an dia i tu formal ka lo dia na pin tu kan ni lo ka pa mun ro ki ka in chung ko he na dang don tu ka chumi no ka tu chuan tu ma ring chuan thì ngày nó không được không nên là cái trở lại tí thế để thành phố phá thế cái này nó rộng tốc cũng giống giống thế mình không trai là mình được cái tủ lên cái trở đủ bốc châu tin thế là hiện cái chung của ai của anh chung ai nhưng không đóng tập rất là này mình chuẩn bị chỗ nó thế